YouTube chu tu siam nge engwanga siam nge an ni ole tun trum chu kan ni tin nuna kan man na sat em mai mitam takin eizon na an man mek le tam takin an hausak pui YouTube lo pian chuadan I han soidon te ang YouTube hi khovela website lu zin ber pani na nia Google ti lawa chuan internet a thil zon na search engine man na sat ber ani ole YouTube chu tu siam chuak nge engwanga siam chuak nge an ni ti hriat I han tum te ang YouTube hi kum sang ni panga khan PayPal company a thoklai thian pathum Chet Hurley Steve Chen le Javed Karim ten an siam chuak ania atira tak chuan chas zon na dating site tur an duan ania aminga tan po tune in hook up ti vu ani ma se hi a hi tak vak lo wangin tuna akal phung video sang da khom na le share na atan hian an herrem le ta zo kani YouTube lo pian chan hi thil pani ominan soya pakhata chuan Janet Jackson ni hnuti langlai Javed Kariman na mu ve man lo wangani Super Bowl sang ni pali kha apuin YouTube lo pian chan bernia ngai ania khami trum khan a hun laia star lar ber Justin Timberlake tele Janet Jackson te anin lana Justin le Janet Jackson te an zaidun line wardrobe failure wangin Janet Jackson korhak ba na chu Justin hian tiphel palin thlir tu mi pui makta duai za somli chuang ma Janet Jackson ni te chu alang ta huai mai ni live en ve man lo thil then live video en chak mi tam takin Google a chu video chu an zong ta sup maya a hun laia Google a zon hlo ber ani hialani chu tianga Janet Jackson ni te muchak mu ve man lo zinga chuan Javed Karim po hi telvea ti chuan min video an post zung theina tur site engamotal siam chu aduta YouTube hi alo piang ta ni YouTube siam ani hnuwa zon hlo ber po he video hi ani tareng ani achan dang le a chuan Harley le Chen ten an dinner party video share an du chu email a an attach theilo wangin video share theina tur website siam an du wang ani vele bok ti chuan an ni pathum hi thokhovin YouTube chu alo piang ta ani February ni sompali Valentine's Day sang ni panga khan an website le domain ming te chu an register felta ani YouTube a video upload masak ber chu Karima sahuana akalna video hi ania anu September sang ni panga chuan million views ani ngalani kum sang ni panga top lama phei chuan YouTube a video te hi nitin million ni velin an entry to ani an than chak zia muin khati hun laia internet khovela company thang duang tak Google chuan US dollar billion khatle point somruk panga in alei sakta ani YouTube chu thang duang zelin kumsang ni som pani December thla khan billion view tling video aom der to ani chakta ka thang zelin tundin hmuna ni tin hian million zathum velin YouTube hi mangzi anga chut ania minute tin hian darkar zanga dai video upload tharreng a chut ani bok arap thlak lam ma zo kani e tuna hen YouTube channel million somthum pakhat chuanga om to a apun bel zel bok ani tundin hmuna YouTube a video en hlo ber chu Baby Shark dance nin Ping Fong kids songs and stories upload ania billion 8.82 views ani to ani pani na chuan Despacito Louis Fonsi ania hei hian billion point sari le somli pakhat view ani to a pathumna Johnny Yes Papa Lulu kids upload ania hei hi 5.48 billion views ania chuan Ed Sheeran la shape of you hi palina omin 5.36 ania Wiz Khalifa see you again 5.15 billion views anilea parukna Masha and the Beer hei hi 4.44 views a oma pasarina Uptown Funk Mark Ronson 4.21 billion views anilea pariatna hian Bat Song ania 4.18 billion views a omlea pakuana Learning Colorful X on a Farm nin 4.17 billion views anayani ahun lai YouTube video record break to Gangnam Style chu somna ata thlavet le towa he video hian ahun laia YouTube view counter in account theizat pelin YouTube lamin an system an upgrade pha hialani kha video min lo thlir saka wangin kalom ma hriat bel du le hriat chak zong te kan nei ni chuan comments lama lo soiula aram chan dan zerin video ran siam le kan tum don nia